Chuvang chuan he ka sermon tur hi rei tawh tak atangin ka rilru a awm a, ka inpuahchah ve ka thiam dan danin Pathian zawlnei ziak ina Pathian zawlneina a zia te leh kan kohhran rinna bu a mi te ka han la khawr a, amaherawh chu ka duh ang tak leh i an ziah danah khan ang deuh vek avangin han tih danglam chu chu ka nei lo va. Thusawi a khat avangin kan lo inpuahchah tawh a awm chuan chu chu na hetah thu ka han mian pek khan a Christmas lo ta lutuk a, nimahsela ka thusawi hun kha a ni bawk sia. Chuvang chuan a thusawitu ber leh kan sermon inbuatsaih ber hi a Christmas lo a, chuvang chuan a inpelh sawrh pelh sawlh lutuk a, engpawh ni se min lo hrethiam ulangin tin i vawi kan tam lutuk lo va, amaherawh chu tlem te kan ni a, kan tlem ren rawnna a, amaherawh chu sawi a intlahrung awm dawn lo va, chuvang chuan ka power point te hi lo en tawp mai ilangin tichuanin hemi vawiina kan zir ho tur chu Kan zir ho tur chu Gethsemane-a Gethsemane huana Isua Krista intiamna, Kalvari-a Isua Krista inhlanna leh Van Biakbuka Isua Krista rawngbawlna. He mite pathum hi a pakhat theuh hian kan hrethiam vek tawh tho a. Chu chu engti taka inleichin nge tih kha vawiinah chuan kan zir ho dawn a ni. Chu chu. Kan zir ho tur a nia. A tlangpui ka sawi tawh dawn lova, a chipchiar ka sawi dawn lova. Chuvang chuan kan hriat deuh hlek a nih tawh avangin chumi inlei chinna chu tlema ei a lo awmzia a awm deuh a nih tia kan hriat thiam khan a tawk mai dawn a ni. Isua Isua Krista he khawvela a lo pian chhan, he khawvel a lo kal chhan te, Kraws-a a tih chhan te, heng zawng zawng kan lak khawm chuan chhandam nan a ni tawp mai a ni. Hmanah thla tubul te Evi leh Adama suala an tluk khan Eden huana hnawh chhuah an nih khan chu taka chu lak luh leh a tum a Isua Krista in Isua Krista khan an pahnih khan Eden huana seng let a tum a. Nimahse a seng let leh hmain fa tam tak an lo nei tawh a, BC te a lo liam tawh a, AD te kan lo thleng a, mi tam tak kan lo piang hman a, anni pahnih chauh khan seng luh a theih tawh loh. An fate zawng zawng nen khan Eden huanah kir tir leh min duh a ni. Chumi avang chuan he khawvela a lo kal chhan chu chhandamna a ni tawp mai a ni. Chumi chhandam nan chuan Lal Isua'n Calvary Cross-a thih ringawta hi chhandamna a tawk zo lo va. Chhandamna famkim siam tur chuan tih tur tam tak rahbi a rawn siam a ngai a ni, a rawn hlen vek a ngai a ni. Chumi rahbi rawn hlenah chuan he mite pathum hi then hrang theih miah loh, hemi pathum hi pakhat hi awm lo ta sela, pakhat hi hlawhchham ta sela chhandamna hi a kimin kan dawng thei lo a ni. Tehkhin nan chhandamna chhandamna a buatsaihna he khawvel lo kala chhandamna a buatsaihna ah chuan pakhat dam lo a tihdam te, mithi a kaihthawh te leh tui uai ina chantir te leh chhangper leh sanga a tihpun te he khawvel a lo kala chhandam a thawh chhandam ruahmanna a thawh nana khang zawng zawng a tih kha a tul vek a ni. Nimahse, Kalvari-a a thihna, Isua Krista Kalvari-na a thihna kha tilaia tui uaihina a chantir avang khan Kalvari kha a hlawhtling a ni chuang lo. Kan hrethiam maw? Ti heti laiah hian Van Biakbuk leh Gethsemane te, Kalvari te hi he mite pathum hi chhandamna hian a pathum hian pakhat tal hi Kim lo a a awm vaih a nih chuan chhandamna hi a fel vek dawn a ni. Chu chu kan zir dawn a ni. Tehkhin nan Kalvari Isua Krista a thihna kha tunah kan tan van biak bukah rawng min buatsak a, kan nitin sual min thawisak a ni. Kohhran dangten van biak buk hi chuti teh chiamin an rilru a lut lo va. Nimahse keini Adventist chuan he van biak buk hi Pathian kan rinna, kan rinna kan danglamna a ni. Tunah kan nitin sual, kan nitin sual min ngaidam turin Isua Krista'n min dilpui a. Chu min dilna chu vawiina ka thil tihsual kha Lal Isua'n min dilpui ta Pa kiangah. Chu chu ngaihdam ka lo chang ta. Chu chu engvang nge ngaihdam ka chan? Isua Krista thisen vang tho a ni. Chuti ang chiah chuan, tin Isua Krista hi Kalvari Kraws-ah a thisen a luanga min tlanna a. Chu chu. Gethsemane huanah khan inhlanna tha tak leh Fumfe tak leh mumal takin Isua Krista khan inhlanna nei lo se, Kalvari hi zawlnei chuan Eden Gethsemane huana Isua Krista inhlanna kha mumal takin inhlanna pumhlum nei lo se, Kraws hi a thleng lo ang, a sen ka thleng lo hial ang a ti a ni. Chuvang chuan he mite pathum hi pakhat kim lohin a theih lo a ni. Amaherawh chu tehkhin nan Isua Krista baptisma a rawn chan te kha he khawvela chhandamna hna a thawhna baptisma a chan chu a tul. Amaherawh chu baptisma a chan khan Isua Krista kraws a thih kha baptisma a chan leh chan lo khan a ti hlawhtlingna a ni chuang lo a, mahse a tul ve, a peng pakhat chu a ni ve a ni. He mite pathum hi vawiinah kan zir dawn a ni. Ti khanin hemi pathum pawimawhna chhan kha tlemin ka han sawi lawk a, chu chu Isua Krist, Gethsemane hi awm lo se langin, Gethsemane Isua Krista intiamna hi awm lo se, Kalvari hi Pathian zawlnei chuan a thlen lo mai thei a ni a ti a ni. Chuti ang chiah chuan Isua Krista Kraws-a inhlana a tawrhna hi awm lo se, tuna van biak buka Isua Krista kan nitin sual ngaihdam min dilpuina min thawina hi Pa in a pawm vek lo vang a ti bawk a ni. Chuvang chuan chhandamna hna rahbi a ran rah teuhna ah he mite pathum hi a kim a kim ngei ngei a ngai a ni. Chuvang chuan an lei chinna vawiin ah kan sawi lang dawn a ni. Kha kha ni ta salangin thum a hruai deuh a. Kan chang thlan ah hian Bible chang ka ran dah tam dawn lo a vawiin ah hian pahnih kha tlem te ka ran dah dawn a chu chu kan rilruah kan vawng dawn nia. Kan chang sial tuna chhiar tawh a, sial nawn leh ilangin Johana thawn khat bung hnih chang hnih ah thawn khat bung hnih chang khat atang chang hnih ah chuan ka unaute u thil in tihsual loh nan heng thu hi in hnenah ka ziak a nih hi. Tin, tu pawhin thil a tihsual chuan Pa hnenah min sawipuitu Isua Krista mifel chu kan nei a ni. Ani chu kan sualte thupa chawina a ni. Keimahni sual chauh ni lovin khawvel zawng zawng sual thupa chawina a ni. A thu kan chhiarte Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. He thu hi kan rilru a awm reng dawn a ni. Gethsemane huanah Lal Isua leh a zirtir sawm pakhat te kha Lal Isua'n a hruai ta. Tichuan Gethsemane huan luh tawn tirah khan a zirtir te kha a dintir ta a ni. Hetah hian lo awm rawh u a ti a, a chawlh tir a. Tichuan Petera, Johana te unau Jakob-a an pathum chuan Gethsemane pilril deuhah chuan a luhpui ta a, anni pawh chu hetah hian lo awm ula, lo tawngtai ang che u, a ti a ni. Chuta atanga hla vak loah an thawm a hriat theih, a thawm an hriat theih loh awm ang velah a va kal hrang leh a. Lungpui chungah chuan Lal Isua va tawngtai a ni. Chumi lungpui chunga Lal Isua tawngtai a tumna chuan a zirtirte pathum a hruai peng leh te kha Ka rilru a mang ang lutuk a ni. Thikawp hialin ka rilru a awm a ni. Chuvang chuan ka mang ang lutuk, min tawngtai pui rawh u, min ven pui ve rawh u, a ti a ni. Lal Isua kha e Gethsemane huana an luh khan a rilru a mang ang tawh. Helaiah hian hemi Gethsemane huana Lal Isua inhlanna tuna kan han sawi lai hian kan rilruah ka sawm duh cheu chu. Kan rilruah Gethsemane huana Isua Krista a inhlan dawna a rilru put dar kha Han ngaihtuah ta ula, ngaihtuah i langin, tichuan kha tilai thil thleng tawh kha kan rilruin Thlarau Thianghlimin min hriattir ka beisei a ni. Isua Krista a rilrua mang ang lutuk thlamuantu a nei tawh si lo. Ni dangah chuan Gethsemane huan kha hlim takin a kal thin a, tawngtai thin a ni. Mahse khami zan kha chu A hlim thei lo, thu a thu pawh a sawi thei lo a ni. A zirtirte nen ni dangah chuan, zan dangah chuan tawngtai tur an kal hian chhandamna thu te, aman thu tam tak a sawi an ngaithla thin a. Mahse khami zan chu a zirtirtute khan engatinge kan hotu pai a ngawih reng le, a rilru a mang ang ami le engatinge tuman an be ngam lo a, Gethsemane huan kha ngawi thiapin an lut hup mai a ni. Tichuan a zirtirte pathum hnenah chuan, Min tawngtai pui rawh aw, ti khan lo awm rawh u, lo tawngtai ve rawh u. Kei pawh a sanin ka kal dawn a ni, a ti a ni. Petera te unau thum khan enge a ngeihna an hre lo reng reng a ni, tawngtai ngeihna an hre lo. Tichuan a va kal a lungpui chungah chuan a vawi khatnaah chuan a tawngtai a, Pathian Mathaia bung 26 chang 36 atanga 34 ah hian a ziak teuhna tilai chang te hi ka rawn la a. Chang 36 atanga 34 ah chuan Lal Isua'n tawngtai tawngkam tam tak a chham a ni a pa hnenah khan. Nimahse heta vawiina kan hriat tur chu, Aw ka pa, a theih chuan he no hian min pen lul rawh se, nimahsela keima thu ni lovin nangma thu thu ni zawk rawh se, tiin a tawngtai a. Khami a tawngtai mek a thu tam tak a chhang ang. Nimahse Lal Isua khan a thla thlamuan a thlamuantu a nei lo, a thla a muang zo lo, a tawngtai hlei thei lo, a tawngtai a tui lo a nih chu. A mang ang lutuk tawh, a hun a lo thleng dawn avang khan a hun a lo thlen hnaih meuh chuan Lal Isua pawh tawngtai ngeihna a hre lo. Van a en a, khami zan kha thlalei nga zan a ni a, ka hlen kut zan a ni a. Van a en a, eng kuk mai a. Jerusalem lamah chuan an hawi leh a, ka hlen kut beram no an talh a, a lem beram no in sual thupa chawina an ti vut vut laiin heti laiah a tak Isua Krista tak taka kha an hai a ni. Chuvang chuan Isua Krista'n van a thlir a, a hmu thei bawk si lo a. Pa te fa Pa Pathian te van tirhkoh ten amah an thlir reng kha a hmu thei si lo a. Thlamuantu a zawng ruai tawh mai a. An en vel ṭhin a, tumah thlamuantu a awm an nei lo. Chuvang chuan a Lal Isua ngei pawh khan rei lo te dar khar khat pawh kha a ṭawngṭai hlei thei lo a ni. Tichuan thlamuantu anga a neih chhun a unaute pathum kiangah chuan a va kal ta a. A unaute chu engtinge? Chang 41 ah chuan tihian a sawi a, E khai nangnin darkar khat pawh min venpui thei lo maw? Thlemna in luh loh nan in ring rengin tawngtai rawh u, thlarau zawngin a paih a, tisa erawh a chak lo a ni a ti a. A zirtirte hnenah a va kal a, darkar khat pawh min venpui thei lo a ni ti. Isuan darkar khat pawh a tawngtai thei lo tihna a nih chu. A zirtirte hnenah a va kal a, E darkar khat pawh min venpui thei lo maw? Inring rengin tawngtai rawh u, thlemna in luh loh nan. Thlarau erawh chu a inpe a, tisa erawh chu a chak lo a ni. Kan tisa hi a chak lo a, Thlarau Thianghlim van atanga Pa nen lo kal tur Thlarau Thianghlim chu englai pawhin an pe a ni, tawngtai rawh u. Chu Thlarau Thianghlim chu Lal Isua chuan a beisei ve dil a ni. Nimahse, a vawi khatnaah chuan a hmu lo va, a beidawngin a zirtirtu hnenah a va kal ta, tihian chang 14 khatah tihian a muhilin a va hmu a, Tawngtai rawh u, tawngtai rawh u a ti. Chutah chuan an lo la muhil fek lo nan mahse an lo chhing duar a va kai tho a ni. Tichuan a vawi hnihnaah chuan Lal Isua chu lungpui panin tawngtai turin a kal phei leh a ni. Chu chu tihian. A kal phei leh a, chang 42 atanga li thumah chuan, Aw ka pa, ka in lova, he no hian min pe lul loh chuan nangmah thu thu ni rawh se, a ti a. Tiin a lo kal leh a, anni ho chu muhilin a rawn hmu leh a. A vawihnihna a tawngtai leh a ngai bawk khan, Ka pa, he no hian min pe lul rawh se, min pel thei lo a nih chuan ka in mai ang, i thu thu ni rawh se, a vawihnihna a cham. Thlamuantu a tawng chuang lo. A mang ang lutuk kha lo kir leh a, a vawi hnihna tan bawk a zirtir te pathum hnenah chuan a va kal leh a, muhilin a va hmu ta. Muhilin a hmu leh a, chutah chuan biak pawh a be tawng hleih thei tawh lo. Muhilin a rawn hmu leh a, an mut a chhuak hle si a ti. Tichuan an thla an thlamu an thla a thlamuan theih lo nih chu, an thlamuan theih lo tak chuan a vawi thumna atan chuan lungpui chu a va pan leh ta a. Lungpui a va pan leh ta a. Tiin a kalsan leh a, a vawi thumna ah thu ngai a sawiin a tawngtai leh a a ti. A vawi thumna atan chuan chu lungpuiah chuan a ngai a sawi leh. Enge a sawi leh? Ka pa he no hian min pel lul rawh se. He no hian ka in lo a min pel thei lo chuan i thu thu ni rawh se, ka in tawh mai ang. Ka in tawh mai ang ti a ni. Lal Isua hian a vawi thumna ah chuan thlamuantu a nei bawk si lo, amah ah a rilru a mang ang tawh si, tih ngeiin a awm bawk si lo. Heta a ngaihtuah chu, heta a ngaihtuah chu, a nihna takah chuan chhandamna hi ka thawk lem lo mai ang tiin vanah min lawnsan thei a ni. Chumi vana a lawn chuan Pa Pathianin a lo pawm leh ang. Nimahse keini erawh chatuanin kan boral dawn. Chu chu Lal Isua'n a duh loh avangin Eng pawh ni se tiin a vawi thumna atan chuan thu a sawi ngai a sawi leh a, a ti. A vawi thumna a sawi ngai a sawi leh chu a intiam ta nih chu, Ka pa he no hian min pe lul lo a nih chuan keiman ka in tawh mai nge? A ti a, Lal Isua kha tlu tawp mai a ni. A thil a taksa atangin thlan thisen a lo chang a, engmah hre loin a thinlung zawng keh sawm vek Lal Isua a ngaihtuahna pawh a bo vek mai a ni. Chutah chuan van atangin, chutah chuan van atangin van tirhkoh, heti laia ka rilru a awm chu, vana van tirhkoh te, Pa Pathian, Thlarau Thianghlim Pathian leh van tirhkoh te an zavaiin heti lai hmunah hian Lal Isua Gethsemane huana a mang ang chal chak a tawngtai kha an lo hmu reng hi a lo ni a. Pathian zawlei chuan min hrilh leh a, helai Gethsemane huana Lal Isua mang ang chal chang lai tawngka hi khawvel danga mite sualna tu ve lo te pawh Pathianin an miat tih var sak a, Gethsemane huan an rawn thlir ve a. Vana mi zawng zawng te paw'n vana rimawi engmah chawimawina ti thei lovin an chhandamtu Lal Isua mang ang chu an thlir thup mai a ti a ni. Hemi zan hian Amah Lal Isua ngei chuan van te chu inhawngin hmu thei lo mah se, Pa Pathian chuan a thlir thup mai a, vantirhkoh ten an thlir a. An vantirhkoh chuan an thla pahnih chuan an ken khup a, an thla pahnih chuan an taksa an khup a, Lal Isua pawh en ngam lo a ni. Khatia mang ang lutuk kha. Tichuan vantirhkoh thenkhat chuan lian pui pui mai, chak pui pui vantirhkoh te chuan an chhandamtu an hotu ber a chhandamna hna kha ti khawpa a kalpui tura kha an thawhsak chak lutuk a ti a ni. Zawng lei chuan nimahse chhandam nan thisen chhuak loin chhandamna awm thei si lo a, siam chawpin siam chawp a chhan thei si lo a, chuvang chuan anni khan chhandamtu hna an thawk ve thei lo. Amaherawh chu eng emaw zawng taka chhandamtuin an hna a thawh theih loh hunah Pathianin a rilru a thlak anga kheih leh va chhuk thla ula, Lal Isua chhandamtu saw amah ai kraws va put sak rawh u emaw Gethsemane huana mang anga awm saw lo va pui rawh u an tih al a tih hlauh takin tiin vantirhkoh a chak chak ho chu van atanga thlawk thla dumin lei Gethsemane huan an pan tumin an lo in ready thup mai a ti a ni. Nimahse Pathianin warning a sawi ngai reng reng lo a, tilai vantirhkoh tena an rilru puh dan tur ka han hemi a ka puh a chalai ka rilru awm dan tur chu an hotu pa ber kha tia a mang ang kha an thlir dawn si an thlir thup mai a, tilaiah Pathian an thlir leng a Pathianin engmah sawi bawk si lo, khu tilaia khu kan hotu pa ber a mang ang a ni, Lalpa eng nge i tih dawn, warning mi pe ta che engemaw tih turin thil che tiin an ngaihtuah ka ring. Gethsemane huan Lal Isua mang ang an en bawk ang, an khawngaih dawn si, tanpui an chak dawn si, Pa hnen atanga tanpui ro tih warning an pe bawk si lo kha, Pathian an en leh thin anga, Lal Isua an en leh thin a, an en kar duak zuk zuk a ni hi ka ring a ni. Tichuan amah erawh chu Chhandamtu Lal Isua ber mang anga chalchang unconscious a engmah hre lo a tluk takah chuan kaithotu a ngai, tihartu a ngai ta. Chutah chuan van atangin Pathianin vantirhkoh pakhat a rawn tir a, a rawn thlawk thla vang vang mai a. Vantirhkoh chuan Gethsemane huanah chuan a rawn ding ta a, Isua Krista chu a rawn kai tho ta a. E van Lal Fapa, intihar rawh. Intitho leh rawh, i chhandamna na i la thawk zo hleihnem, intihar leh rawh. Hetia mang ang taka i tawngtai te, i awm dan te, vana i pa ten, keini vantirhkoh ten kan hmuh che a ni. Kan hre reng che ni, i pa in i thil tihna in a hlawm a ni. Chuvang chu intihar leh rawh, nangmah avangin khawvel sual zawng zawng hi chhandam a ni leh ang a, nangmah avangin he i fate zawng zawng hi Jerusalem ah hruai luh a ni leh dawn a ni. Chuvang chuan intihar leh rawh, chhandamna hla i la thawk zo lo a ni. Lal lungawi kum hun lawmawm chhandamna hi i kutah a innghat a ni. Chuvang chuan thawk la intihar leh rawh. A ti ta, Lal Isua rawn tho ta. Umm, ka, ka hrehawm tawrhna hi ka pawn a lo hria ni maw? Kha vantirhkoh khan Pa thlamuanna te, Pa Pathian thlamuanna te, Pa Pathian Thlarau Thianghlim thlamuanna te a rawn keng ta a. Lal Isua chu a hlan a, Lal Isua'n thlamuanna a nei ta. Lal Isua'n thlamuanna a nei ta. Chutah chuan Lal Isua chuan, Umm, ka Pa hnena ka inhlanna hi keiman ka inang tih kha chak takin A inhlan pumhlum thei tawh a ni. A inhlan pumhlum thei a ni. Heta ka rilru a lo awm chu, Isua Krista tana, Pathian tana rawng kan bawlna kawngah hian, Kohhrana emaw, ku chhungkua emaw, khawtlang emaw rawng kan bawlnaah hian, Lal Isua tana kan kal thuk poh leh hian inhlanna hi a pawimawh zia te. Lal Isua ngei pawh hian Kraws a putna tur kawngah hian inhlanna mumal tak, thuk tak, insurrender taksa zawng zawng, rilru, thlarau zawng zawng inhlanna a nei phawt a ni. Chutia a nei chiah chuan thlamuantu a lo thleng ta. Thlamuantu van atangin thlamuantu ropui tak mai a beisei chu a rawn thleng ta a, a nei ta chu thlamuanna chu chu thlamuanna chu a lo nei a. Tichuan Mathaia bung 26 chang 40 leh sawm chang 45 atanga li lirukah chuan Chumi zawhah chuan, a ti. Thlarau thi vantirhkoh nihna thlamuanna a pek zawhah chuan, a tih nan chu. Chumi zawhah chuan a zirtirte hnenah chuan a lo kal leh a, an hnenah tunah zawng muhil ula chawl tawh rawh u. Lal Isua thlamuanna a nei famkim tawh. Pa thlamuanna a nei tawh avangin a zirtirte hnenah a va kal a, Tho ula tawngtai rawh u, a ti tawh lo. E, muhil rawh u, min tawngtai sak ka ngai tawh lo e, thlamuantu dang ka mamawh tawh lo, muhil rawh u, a ti. Lal Isua chuan. Muhil tawh rawh u. Ngai teh u a hun a lo thleng dawn ta. Ngai teh u hun thleng dawn ta. Mihring fapa hi misualte kutah an man tir tawh dawn a, tho u la i kal ang u. Min mantitu tur pawh a lo hnaih tak hi a ti a ni. Isua Krista khan mantu tur kutah a inpe thei tawh. No a in thei tawh. Beram puithiamina an tal an talh dawn a an hruai angin Isua Krista pawh kha chhandamna tur kawng hna chuan a thihna tur a pan thei ta. Hei hi Gethsemane huana a inhlanna rah a ni. Tichuan chu velah chuan Setana leh a vantirhkoh sual te khan Lal Isua kha Kraws ah thi ngei ngei tir an tum a. eng emaw kawng zawng takin lal hma emaw sorkar hma emaw khan eng emaw zawng takin amah kha a insawi fel anga a fihlim anga thi loin a chhuak ang tih hlauh avangin Satan leh a vantirhkoh sualte khan lal sorkar hmaah rorelna hmaah Pilata hmaah an lo va kal khalh a ni. An lo va kal khalh ta a, chutah chuan mipui an lo pungkhawm a. Tichuan, rorel Kraws-ah kheng ber rawh tia thupetu ber Pilata Satan leh vantirhkoh ten an lo thlem ve a, chuang chi hrang hrangin. Tichuan, chu Pilata chuan thu tlukna a siam theihna turin Pathian zawng nei chuan min hrilh leh a, kha mipui tlemte, mi tlemte zingah khan mipui tam tak an awm theihna turin Setana vantirhkoh sualte Lal Isua Gethsemane huana A huana a awm laia Lal sawrkar vak tan khalhtu vantirhkoh misualte khan mihringah insiamin, puithiam anga insiam bawkin mipui titamtu atanah khan a insiam ta a ni. Chutah chuan mipuite khan Kraws-ah kheng bet rawh, Kraws-ah kheng tih an lo au ta a. Pilata chuan mihring enin a en vek a, nimahse Isua Krista chuan Engemaw zat hi ramhuai sual vana vantirhkoh mahni nihna inpawm silo lei paithlak te an ni tih a hre reng. Nimahse Lal Isuan Gethsemane huanah a inhlan tawh avang khan tun angah hian chhandamna hna ti pelh sawlh turin ramhuai hnawhchhuah hun a ni tawh lo tih Lal Isuan a hria. A ngawi mai mai thei tawh, a dawh thei tawh. Gethsemane huanah a inhlan avang khan Lal Isuan dik lo te, ramhuai te awm mahse langin chhandamna hna pelh sawlh ai chuan ngawih mai a thei tawh. Thlamuanna a dawng famkim tawh avangin. Tichuan Pilata chuan thiam takin mipui hnenah ngenna a siam ang a, Kut niah hian mi pakhat tang pakhat hi lalin an chhuahsak thin a mipui tanah hemi kut ka hlen kutah hianin mi pakhat chhuah tur a ni a. Chutah chuan Pilata hian Lal Isua chu engmah thiam lohna a nei lo a ni. Phiar leh elrel vang leh iksik vangin an rawn man tih a hria. Ama thuin a chhan ngam bawk si lo a, mipuite duhthlanna avangin ka chhuah ang tih beiseina in thil a ti ve a ni. Chutah chuan. Kalhlen kut ni ah chuan mi pakhat tang veng tang chatuana boral tur kha pakhat an chhuah thin a kha Baraba ka chhuang a Baraga chhuang e in duah Isua Krista ka ti ang a Is Baraba hi chu tang tang hming thang a ni Bible in tang hming thang a ti a Lungin a tang mawlh mawlh ngawn hlawt hle tihna a ni. Chuvang chuan mipuiina an duh loh rawn, miin an huat rawn tang hming thang a nih avangin Isua a ni ai em chuan Isua Krista chu chhuah an duh dawn a, chumi avang chuan Isua Krista hi ka chhuah zalen mai ang. Amah pawh rorel fel taka fel Krista ah chuan mi fel ni siin a duh ber Isua Krista chhuah bawk siin khatiang khan ngaihtuahna a siam ta a ni. Chutah chuan mipui zingah chuanin Mipuite chu chu eng emaw zat chu ramhuai an nih tawh, chu mihringa insiam an nih tawh avangin Pilata chuan, Baraba nge kan chhuah zawnga Isua Krista? an ti a. Baraba ka chhuah zawk rawh, Barasa chhuah zawk rawh an ti thup thum i, mipui an tam tawh si a. Pilata chuan mihring hmuin a hmu fek tawh avangin, Kraws-ah kheng bet rawh, kraws-ah keng ber rawh, Baraba ka chhuahsan rawh, a chhuahsak ta. Ani in Lal Isua inti nge kan ti ang, kraws-ah kheng bet rawh. Chutiang chuan ramhuai sualten Lal Isua chu sorkar hmaah pawh chuan chhuah miah loh turin an lo va kal khalh ta. Theih ang angin hma an lo la. Nimahse Lal Isua chuan a hmu vek thang zawng zawng kha. Amaherawh chu nang leh kei chhandam ka nihna turin, a pelhsawlh theihna tur khin ama thil tih theih te, a thil hmuh te, ramhuai a hnawhchhuah theihna zawng zawng ang kha a dah a tha vek thei a ni. Hei hi gas money huana a inhlanna, thlamuahna a dawnna rah a ni. Kraws a pu a, Kalvari tlang lam a panna kawngah pawh mipui, amah hawtu em em mipui tam tak zingah vantirhkoh sual ten an inphum ruk ve vangin kha mipuite tiphurin Lal Isua Kraws a pu tha laite an nam tlu a, chil te an chhak a, kut te an thlak a. Khatah pawh khan Lal Isua kha mahni inchhandam thei a ni. Nimahse a Pathianna zawng zawng a dah vek thei a. Kraws a thleng ta. Matthai an ti hian a sawi, Matthai bung 27 chang 45 46 ah chu 46 ah chuan Tin chawfak hun a chin Beliang hmun hun thlengin khawvel a lo thim ta vek a, tin Beliang hmun hun lai vel chuan Isua chu aw ring takin a au a, a ti. Tlai lamah Beliang hmun hnuah chuan aw ring takin a au va, Eloi, Eloi, lama sabakthani? tiin a au chhuak a. Chu chu ka Pathian, ka Pathian, enga tinge min tlansan a ti a ni. Kraws-ah Lal Isua kha an khai kang ta. Kraws a thleng a, thihna hmun a thleng a, kraws-ah an khai kang a. Lal Isua chuan hetah hian Pa in Pathian a hmangaihna a ti lang a. Lal Isua'n van a en a, Pa Pathian a hmu a nih chu. Vana vantirhkoh te a hmu a nih chu a thla muang em em mai Isua Krista Kraws ah khan van a thlir a, a thla muang ngawih ngawih. Pa Pathian a thlir a, Gethsemane huan ah khan vantirhkoh in thu a lo hnutchhiah tawh bawk si. Kraws ah khan Pathian a hmu bawk si kha a thla muang lutuk a, chutah te chuan a sir a mi, a dinglam a mi, a sir a mi zawk kha Chatuan nuna chhandamna te a pe thei. Thlamuanna a dawng. Van a en a, Pathianin thlamuanna a dawn a mi kha Pathian a hmu a. Chumi avang chuan Kraws-ah khan amah na hle mah se chhandamna a siam sak a. A sir a mi an khai pan mi kha ka ram ropui tak a lo kal hunah ka hre reng che chatuan nunna a pe. Tichuan, Lal Isua chuan amah khengbettute Rom sipaite pawh Ka pa, ngaidam rawh, an sualna an hre lo a ni, ngaidam rawh, a la ti thei. Chu chu Gethsemane huan atanga thlamuanna a dawn kal zel. Pa Pathian van inhawng a, Pa Pathian a hmuhna avang chakna a nei a, chhandamna te a la thawk chhunzawm a, ngaihdamna te a thawk chhunzawm a, sual ngaihdam sakna te, sual dilna te, Sual te pasawi sakna te a la thawk chhun chu Kalvari ah khan, Cross ah khan. Tichuan, chuti tak maia a fapa an hmeisak kha Pathianin a en zui thei tawh lo. Chuti tak maia a siam mihring ten Siamtu Lal Isua misual ang bera an hrem a an vua hliam lo na lai engmah a awm lo a. Thi tura Kraws a an dah kha Pa Pathian pawn a en ngam lo a nih chu. Vana vantirhkoh te pawn an mit an khup a, Pa Pathian pawn a en ngam lo a, hnung lama hawisan a nih chu. Chumi hnung lam hawisan chu Lal Isua'n a hmu a, Ka Pa, ka Pa enga tinge min kalsan tih tawngkam a rawn chhuah na a ni. Chutah chuan van a inkhar ta. Vantirhkoh te Pathian hmel Lal Isua'n a hmu tawh lo, van a inkhar ta. Chu chu Lal Isua a rilru ah chuan Rinhlelhna a lo khat ta e, chhandamna hna ka thaw hi ka pawn a pawm ta lo a mi? Engatinge ka pa min tlansan? Chhandamna hna kha a ringhlel vek tawh. A pa erawh chuan khi lama chung lam atang chuan an khawngaih lei nat lutuk vang an en zui thei lo a, hnung lam an hawi a nih laiin Lal Isua chuan a chhandamna hna mihring a nih ve avangin a chhandamna hna thaw kha ringhlel vek tura a ruat a ni. Engatinge min kalsan ka pa? Tilaia Lal Isua an khaikan hi hei a lem a in en chuan lemziaktuin a lemziaktuina a entutena kan en rem theihna turin puan a ventir mai mai a, a nihna tan saruak hlal hlal ngat a khaikang an ni Lal Isua kha. Chutah chuan chutia ka pa engatinge min kalsan a tih tawh chuan chang 44 atanga 50 na chuan ti hian a sawi chhunzawm leh a, tin Isua chu aw ring takin a au leh a a ti. Aw ring takin a au leh a tih chu enge? Eloi, Eloi, lama sabakthani, ka pa pakhat hi ka ti nge min kalsan tih kha a au leh a, a tihna a ni. A thlarau a thla a chhuak ta, a thi ta a, a thlarau a thlah ta a, a ti. A thlarau a chhuak a, Isua Krista a thi ta. Isua Krista hian a thih dawn khan, hei kan thih dawn chuan chhandam nih inhriatna te, piantharna te kan neih chuan, Aw takin kan thi thei a mihring chu. Nimahse tilai Isua Krista Kalvari Kraws a thih hi a pa in a tlansan a, aw ring takin a au rawi rawi mai ka pa min tlansan tiin chumi hnuah chuan a thi a nih chu. Lal Isua hian a pa in a chhandamna hi a pawm nge pawm lo tih hriat loin a thi a nih chu Isua Krista hi a pa nen inzawmna chat angin hriain a thi a ni Lal Isua hi. Setana leh a vantirhkoh ten Isua kraws atanga thaw leh a tho leh palang, a nung leh palang tih changin an hlau a, Setana leh a vantirhkoh te kha Kalvari kraws ah khan an lo awm ve a. Tichuan Isua Krista a thi chiah van a inkhar a, van atang chhum dum a rawn hlawm tawp tawp mai, khua kha a thim a, thim vek mai a, ṭek te a tla a, lir te a nghing a. Khawpui te ri mup mup mai a ni. Isua Krista khawvel siamtu ber a thih tawh chuan engatinge chung te a rik vut vut le? Isua Krista a dam lai chuan tuipuiah chuan tuifawn te a hau reh a, thlipui te a hau reh a, an ngawi a, amah siamtu kha a nung tlat a. Nimahse heti laiah Isua Krista a thi a, engmah a tih theih tawh lo hnuah engatinge ṭek te a tlak? Engatinge khawpui te a rik, lir te a nghing? Chu Pa Pathian chuan a Fapa Isua Krista thi tur kha a ngai ngam lo a, van ring, van atanga lo nghah ringawt a awm thei tawh lo. Van atangin Pa Pathian. Fapa, Pa Pathian leh Thlarau Thianghlim Pathian leh Vantirhkoh eng emaw zat Kalvari an inchhuk thla a nih chu. Chumi Pathian ropui tak ran chhuk thla chu khawvel hian a dawl zo lo a, khua te a lo thim a, lir te a lo nghing a, ruah, lir te a lo nghing, ṭek te a lo tla. Chung chuan khawvel thil siam hian an dawl zo lo. Pa Pathian khaw Kalvari Isua Krista a rawn suna kha khawvel hian a lo dawl lo hi a lo ni. Chutah chuan Sete leh Vantirhkoh sualte a hmuna Isua Krista a tho leh pala tia lo changtu te kha Pa Pathian hmel an hmu chuan hlau lutuk an lo thlawk darh vek a Sete leh Vantirhkoh sualte kha. Chutiang chuan Kalvari tlangah Isua Pathian tak tak leh Vantirhkoh te khan Lal Isua kha ti khawpa a thi kha van atanga en ringawt thei tawh loin an rawn chhuk thla a. An rawn kan a nih chu. Tichuan Lal Isua chun tichuan Lal Isua chu thi ta a. Lal Isua Lal thlanah an zalh a. Tichuan van atangin an lo rel fel tawngin van atangin Pathianin aiawhtu pakhat vantirhkoh a rawn tir thla a. Lal Isua thlana thi tawh kha kaihthawh kher a ngai a ni. Pathian mah ni se a thi tawh a, kaihthawh a ngai a. Heti laiah hian Lal Isua Kraws-a a mang ang leh Gethsemane huana a mang angna ber a chu a chhandamna hna kha thawk eng ang mah se, Kalvari tlangah khan thi eng ang pawh ni se, a chhandamna hnathawhnaah khan fel hlel leh thil dik lo a lo awm vaih chuan a ni a chhandamna hna kha pain a pawm dawn chuang lo. Thi eng ang mah se a pawm dawn chuang lo. Chutia a pawm loh chuan a ni pawh kha keih thawh lo pawh a ni thei. A nih lo pawn a ni pawh lo kai tho teh reng pawh ni se, a ni leh keini tumah chhandam kan ni thei tawh lovang. Lal Isua'n chhandamna hnathawhna pakhat tal a lo fail vaih a nih chuan Pathianin chhandamtu dang pakhat a ruat leh tawh loh phei chuan kan zavaiin chatuanin kan boral dawn. Chu chu Lal Isua'n a manganna chhan ber a ni. Nimahse, a thih hnua Kraws an la thla a, thlana an zalh khan van atangin vantirhkoh pakhat a rawn thlawk thlain ring takin aw fiak takin a rawn au ta a, Van Lal Fapa a tho ta che, intiharh rawh, tho rawh, i pa in a kai tho che ni. Nangmah avangin chhandamna a awm ta, tho rawh, i thisen luangah pa lung a awi ta a ni. Lal Isua chu vana vantirhkoh aw fiak ring tak chuan Lal Isua nunna thinlung a rawn ti, a rawn chhun a, a rawn nung leh ta Lal Isua kha a rawn tho ta a. Heti laia a thawh hian Lal Isua'n a ngaihtuah tur hi a ngaihtuah tam dawn mange ka ti. He khawvel a siam hma, a din hma, a vana Pa Pathian Thlarau Thian Pathian nena khawvel siam dan tun an rel dan zawng zawng te, he khawvela mihring angin a piang anga, he khawvela rawng a bawl anga, he khawvela dam lo te a ti dam anga tih zawng zawng an agenda a rawn kalpui tawr zawng zawng a kha Pa in a pawm ta, min kai tho ta tih a kha thiam ve chauh a ni. Vantirhkoh in a kaih thawh chian thlanah hian a in en a, a taksa hliam zawng zawng a dam vek a, a kut ke hliamna chauh kha a awm tak avang hian e ka chhandam nan tawh tawh hi pa in a pawm ta a ni, a hrethiam ve chauh a ni. Chutah chuan a ngaihtuah dan chu a lawm dan tur leh a ngaihtuah dan tur chu e ka chhandamna pawh te ka mang ana te ka hrehawmna zawng zawng hi pa in a pawm leh ta, tin ka hmangaih em em te pawh hi Jerusalem ah chuan ka hruai kir leh thei dawn ta tih tam tak Lal Isua hian a ngaihtuah ngei ang. Tichuan, Lal Isua chuan chumi zawhah chuan a zirtirte hnenah rei lo thla tlem te, ni tlem te a la cham a. A zirtirte hnenah chuan amah hi tho leh ngei a ni tih a inlar dawh avangin Vana a pan hlen san lo va, zirtirte chuan rei lo thla tlem te a awmpui a. Chumi hnuah chuan vana a chho a, Khei leh in theih ang angin hei ka chhan dam tawh cheu a, hrehawm tam tak ka tuar a, gas money atangin ka tawngtai sak cheu a, Kalvari ah ka nunna ka hlan a, chuvang chuan in theih ang angin reh in ham tang ve ula vana a rawn lawn ro a ti lo va. Chhandamna hnai a thawk chhunzawm leh a, Kalvari-a Isua Krista thihna hi leia chhandamna famkim a thawhna tur a amah in a tih tur tawk a ni. Nimahse chhandamna hi vanah pawh a la thawk zel a ngai a. Chhandamna famkim hi a nihna takah chuan van kan thlen hun a dawng tur kan ni. Chhandamna famkim chuan chatuan nunna a keng tel a, thih theih lohna a keng tel a, Jerusalem thara kan awm hi chhandamna a keng tel a ni. Isua Krista Kalvaria a thia kha chhandamna famkim ni mahse rinna in kan lo chang tawh a, nimahse a takin tuman chhandamna famkim hi kan la chang lo. A takin tuman chhandamna famkim kan la chang lo. Kan la thi thei, silai nen pawn kan la thi thei, kan la na thei, kan la boral thei. Chuvang chuan tuman a takin kan la chang lo. A taka chan hun tur chu Jerusalem tharah chauh a ni. Chutah chuan Jerusalem thara awmna te, chatuana nunna te, thih theih lohna te, kan taksa hi a tawih dawn e takin chuan a thi thei tawh dawn lo tih hunah chuan vanah chauh chhandamna famkim a fulfill in kan chang dawn a ni. Chuti a nih chuan tunah pawh hian a tak takin chhandamna pawh hi Lal Isua'n a la siam zo lo. Tunah a siam a la a siam mek a, chu chu Kalvari a zawh chiah khan Isua Krista kha vanah thlamuang takin a va awm a ni reng reng lo va. Gethsemane huana a tawrhna te, Kalvari a thisen luang te avang khan nang leh kei a tam zawk chhandam kan nih theih nan vanah bian biak bukah ngaihdamna hna a va thawk chhunzawm ta a. Hebrai bungriat changkhat chang hnih ah chuan, Chutichuan kan thusawite zingah a pawimawh ber chu hei hi a ni. Chutiang puithiam lal ber vanah te khian ropui ber a la thut phah ding lamah han thu a, hmun thianghlim leh biak buk tak taka mihring sak ni lo, Lalpa sak zawkah rawngbawltu kan nei a ni tih hi Hebrai ziaktu hian tian thu a sawi a, thu pahnih a sawi a, Kan thusawite a ti. Enge kan thusawite? Chumi zingah a pawimawh ber te, a pawimawh ber chu a rawn sawi a, rawngbawltu kan nei tih hi a pawimawh ber a ti. Mahse thusawi te ti, Tirhkoh Paula te hian Hebrai ziakturin kan thusawi te a tih hi enge? Zirtirtute khan eng thu nge an lo sawi thin? Eng chanchin thiang kha an lo puan thin? Chumi zingah chuan a a pawimawh ber a awm a ti. A pawimawh ber chu a rawn sawi lang a, rawngbawltu kan nei tih kha a ni. Rawngbawltu kan nei tih kha a pawimawh ber a, kan thusawi te a tih kha enge thu a sawi? Enge an thu a sawi? Tirhkoh Paula te zirtirtute khan enge an sawi thin? Vawiin a Seventh Day Adventist a chanchin tha tluan tling kan hrilh hi mawle. Sabbath chungchang kan sawi te, Isua Krista lo kal tur che kan sawi ang hi khang an sawi ang kha, vawiin a kan sawi ang kha an sawi mawle. Chutiang chu Jerusalem thar kan sawi a, khang zawng zawng kan sawi a. Chutah chuan a pawimawh ber chu Isua Krista van biak buk rawngbawlna i awm a ti a ni. Chumi Tirhkoh Paula, Hebrai ziaktu Tirhkoh Paula ni ngei tur a nih avangin Tirhkoh Paula ti ta phawt ila. Tirhkoh Paulain kan thusawi teh a ti, kan chanchin tha puan hi te zingah a ti. Kan chanchin tha puan chu eng nge lo en ta ila? Chanchin tha an puan Tirhkoh Paula tena chanchin tha an puan zawng zawng hi Lal Isuana chhandamna hna a rawn thawhna kalkawnga tel vek a ni a. Lal Isuana rawn rap famkim vek a, chu chu Tirhkoh Paula tena kan chanchin tha puan kan thusawi teh a tih chu a ni. Enge kan thusawi teh a hmasa ber ni ang? Khawvel an siam dawn vanah Pa Pathian, Fapa Pathian, Thlarau Thianghlim Pathian te nena he khawvel an siam tur thu hla te an lo rel a, chu chu Tirhkoh Paula ten an lo sawi thin. Chumi chu keini pawn kan lo sawi thin, kan lo sawi chhawng a, enge kan sawi chhawn? Lalna te, thuneihna te, thil tih theihna te, rorelna te, van sawrkar zawng zawng, van lam thil khi van a awm a ni tih kan lo hriat phah. Chu Tirhkoh Paula te chuan kan thusawi te a tia chu Lal Isua'n vana an lo kal kha a lo ni ta a ni, vana an awm thu kha a ni ta a ni. Tichuan chhandamna pahnihnaah chuan Tirhkoh Paul kan thusawi te a tih chu Isua Krista chuan he khawvel an siam ta. Lei hnuaia mite, tuipui hnuaia mite, khawmuala mite, vana mite, rannung te, mihring te a lo siam ta. Chuta tang chuan su, chuta Evi leh Adama te mihring min siam a. Thil siam zawng zawng te, tuifinriat hnuai mite, khawmuala mite, chung lam te, van lam thil te, mihring te, thu awih lohna te, dan lam thil te, chhandamna famkim, ruahman te, Sabbath chungchang te, inneihna te, Eden huanah, Eden huanah, Eden bawhchhiatna te, Eden huanah khan Eden bawhchhiatna te, khang zawng zawng kha tirhkoh pawl tena an lo sawi chu a ni. Kan thusawi te tih zingah hei pawh hi a tel. Chu chu chhandamna a chhandamna ruahmanna rawn kal zel a ni a. Tichuan Isua Krista a lo piang a, tichuan Isua Krista chu a lo puitling deuh deuh a, a lo lian deuh deuh a, Bible kan hmuhin Isua Krista chu a lo puitling deuh deuh a, nu leh pa duhsak leh mipui duhsakin a awm a, a puitling deuh deuh a a ti. Hemi chungchangah hian Isua Krista rawn kalna hian enge hetah hian tirhkoh Paula ten enge an lo sawi thin? Vawiin ni ah hian Mihring kan lo pian a che chuan misual kan ni, Isua Krista tlan ngai kan ni a, tichuan Isua Krista zarah chuan mifel kan lo nihna chuan rawngbâwl kan dam chhunga rawngbâwl tur kan nih zia te, kan naupan lai atata Pathian venhimna kan mamawh zia te, nau hlan chungchang te, Krista anna a chhang lian tur kan nih te, i khang zawng zawng kha tirhkoh Paula ten an thuhril chu a lo ni ve a ni. Chu chu Isua Krista a rawn rap chho zel. Chu chu chhandamna ruahmanna a rawn tel zar zar, Isua a rawn rap zar zar a ni. Tichuan, chhandamna palina ka rawn siamnaah chuan Isua Krista baptisma chang, kesil rawngbâwl te te, sakramen te te, hetah hian tirhkoh pawl te te, hei pawh hi tirhkoh pawl ten an lo hrilh chu a ni, kan thusawi te a tih zinga mi pawh chu a ni. Chutah chuan hemi kan hmu atang enge keini kan lo hril ve, vawiina Seventh-day kan lo hril ve chuan sual tlenfaina te, inngaihtlawmna te, leh kan mihringpuite nena rawngbawlsakna te, Krista lal leh chhandamtua chhandamtua pawm. Heng te hi vawiinah hian Seventh Day kan puang thin lo ami? Kristian zawng zawngin lal leh chhandamtu kan puang thin. Chu chu tirhkoh Paula'n kan thusawi te a tih zing ami tel ve a ni. Chu chu Isua Krista a rap chat chat a ni. A pangana ah chuan Isua Krista'n he khawvel a rawng a rawn bawl ta, baptisma a chan hnu khan a rawn bawl a, damlo te a ti dam a, mithi te a kai tho va, mithi te a kai tho a, tanpui ngai te, tisa lam te, thlarau lam te a rawn kal zar zar, hei chhandamna tel vek a ni. Kan mihringpui te hnena rawngbawlna te, kan hmelhriat te hmelhriat lo te, Keimahni zawn zela harsa tawk te zawng zawng te, tisa lam leh thlarau lam, kan veng te kan thenawm te kohhrana thahnem ngai taka rawngbâwl, tirhkoh pawlin kan thusawi te a ti chu hei hi a ti tel ve a ni. Chu chu Isua Krista a rawn rap char char a ni. Isua Krista na a rawn rah lo hi Kristian hian Pathian thu kan lo sawi ngai lo. Kan Kristian zawng zawng eng eng kohhran pawh ni se kan Pathian thusawi zawng zawng hi Isua Krista a rawn rah chat chat hi a ni zel. Isua Krista rawn rah rawn tel lo hi tuman eng kohhran in Pathian thu sawi tur pawh kan nei lo kan sawi lo. Kan sawi rel chu hei zel hi a lo ni a. Isua Krista chhandamna hna ruahmanna parukna thenna ah chuan Isua Krista thlalerah ni 40 leh zan 40, ni 40 chawhmei tawngtai a nei, inhlanna a nei, thlemna a nei, Gethsemane huanah rilruna tak inpumhlanna a nei. Chu chu tirhkoh Paulin kan thusawi te a ti kha hei pawh hi a ni. Chutah chuan enge kan lo sawi ve? Isua Krista thlalerah a inthiam thlemna kan tawk ang kan tawh ang zawng zawng te, taksa chakna taksa tisa chakna zawng zawng te, Sualna kan tih zawng zawng hi han chhut an chuan a tisa chakna vek a ni. A dik takah chuan ei leh in pawh hi kan tisa chakna ve kan chak a ni. Tisa chakna, tisa chakna tih hian mi pan hmeichhiatna ringawt a ni lo. Kan thil sual tih hrim awna pawh hi tisa chakna tho a ni. Tisa atanga rawn chhuak tho a ni. Tisa chakna vek a ni. Chu chu Lal Isua'n thlalerah khan a lo pal tlang vek tawh. Chung chu a chip chiarin vawiinah tisa chakna sual te he khawvelah thlemna a awm a ni tih te kan sawi thin. Chu chu tirhkoh Paula'n kan thu sawi teh a tih chu hei pawh hi a tel a tel zel a ni. Tichuan chhan pasarihna ah chuan Isua Krista a thi a, a tho leh a tih te chutah chuan tirhkoh Paula'n tirhkoh Paula'n eng an sawi thin. Isua Krista a thi tih kha tirhkoh Paul a sawi tam ber. A thihna a phumin kan awm a, a thawh lehna keithawiin kan awm a tih tirhkoh Paul an sawi tam lutuk. Chu chuan tur kan thu sawi teh a tih chu hei pawh hi a tel ve. Chu chu keini pawh eng nge lo sawi chuan hemi Isua Krista thihna a thawh neah hian kan aia thi a chatuan nunna kan nei a, chatuan nunna kan chan dan te, thawh lehna te, a thih leh a thih leh phupna te, a thawh lehna ah kaihthawhin kan awm tih chungchang te, silfai kan nih chungchang te kan puan hi a ni vawiinah hian. Chu chu tirhkoh Paula te puan ang tho kha kan lo puang hi a lo ni. Chu chu Isua Krista rawn rah chat chat zel kha a lo ni. A pariatna ah chuan Isua Krista kha vanah a lawn dawn ta. Hei hi tirhkoh Paul ten an lo puang thin. Isua Krista kha vanah a lawn tawh, a zirtirte nen mi 11 nen Olive tlangah an lut ta, Olive tlangah an lawn ta. Johana chuan ti hian a lo ziak a, In thinlung mah ang su se, Pathian in ring e, kei pawh mi ring ve rawh u, ka pa ina awmna tur tam tak a awm a ni, a awm lo chuan ka hrilh tawh tur cheu a ni, in tan hmun siam in kal dawn a ni, in tan hmun kan siam chuan ka lo kir leng ka hnenah ka lang chu, nangni pawh ka hnenah kumkhua in awm theih nan. Lal Isua'n hemi chungchang a sawi hian tirhkoh Paul te pawh an lo sawi a, a chipchiar an lo sawi ta. Mi kan thih apiangin kan mang apiang kan hrilh ta, Isua lo kal leh dawn. Kan tan hmun a siam a ni tih kan inhrilh ta, kan inhrilh thin. Heta atang hian Kristian tam tak ten thlamuanna thu a lo chhuah phah ta. Chu chu Isua Krista'n a rap chat chat leh a ni. Kan tan hmun siam tur tute amah a chauh pa hnen thlen theihna tih kan lo hmuh fiah theihna chu chu tirhkoh Paul te pawn an lo sawi tawh thin. Kan aia kan aiawh tura Thlarau Thianghlim a rawn tirh tur te, a chhuah dawn kha in ai kan aiawhtu keimah aiawhtu Thlarau Thianghlim ka rawn tir ang a tih te kha. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim te kan lo hmelhriat dawn ta. Tirhkoh Paula ten Kan thusawite zinga a pawimawh, kan thusawite zinga a tih chu hei hi a ni. Tichuan, Isua Krista a kal liam ta, Thlarau Thianghlim kan nei ta. Thlarau Thianghlim kan lo hmelhriat ta a ni. Thlarau Thianghlim kan lo hmelhriat, kan lo dawng ta. Thlarau Thianghlim kan neih chuan enge vawiinah hian Thlarau Thianghlim kan neih avanga enge Pathian thu Kristian hian kan lo sawi thin? Enge kan sawi thiam? Piantharna te kan lo hrethiam ta. Thlarau Thianghlim channa te, Thlarau rah chungchang te kan lo hrethiam ta. Hei hi alawm tirhkoh te khan kan thusawi te a tia tel ve chu a ni. Chu chu Isua Kristan a rawn siam zar zar a, keinin a chip cherin kan lo puang ta. Pian thar a ngai ni, i piang thar ang u, i har thar ang u, thlarau ah i rang u, tiin sermon tha tak tak a lo chhuah phahna a ni bawk a ni. A sawmna chuan chhandamna hei tak hi a ni tirhkoh Paula'n a pawimawh ber a tih chu chhandamna sawmna ka rawn thian a, hemi one two three tih ka chu keima siam mai mai a nia. Hetah hian Isua Krista rawn rah chat chat kha a kan hriat thiam chuan a then hrang mai mai a, keiman ka then hrang mai mai a, a number sawm tih vel hi chu. Tichuan Lal Isua vanah a lawn ta, Thlarau Thianghlim a nei a, Thlarau Thianghlim a rawn. Tira kan lo piang thar a, tichuan nitin kan sual thawina turin Pa ding lamah a lo va thu ta a. Chu chu hemi a thut chiahah hian Lal Isua'n a lo pal tlang tawh a, hei pawh hi tirhkoh pawl an thusawi te zinga mi a tih chu a ni a. Hemi Lal Isua Pa ding lama a thut hian enge kan keini ina chanchin tha kan lo puan theih? Kan nitin sual thawina chu vanah awm a ni tih te kan lo sawi thei phah a, rorelna ni ropui a reng teng dawn tih te, chatuana nung tur tih te, chatuana boral tur te te vanah Pathian hian a rel a ni. Engvangin nge Van biak buk rawngbawlna hi a awm kher kher. Isua Krista Kalvari Kraws a kha a tawk lo mi? A tawk e. Pathian zawl nei pawhin van kan lawn hunah chuan Isua Krista thisen, thisen luh hlir kan au dawn a ni a ti a ni. Mahse chuti chung chung chuan tin Kalvari Kraws a Isua thihna hi thi hnihna thleng pawh min chhandam pha a ni. Chuti khawpin Kalvari hi a pawimawh a, Kalvari a chak em em rualin enga tinge van biak buk rawngbawlna hi Isua Krista min ngaihdamna kan sual thupa chawina hi a tul leh kher le Kalvari kha nga tinge a rin mai loh kan ti mai thei. Kalvari, Isua Krista Kraws thihna kha chu thlahtu bulte Evi leh Adama te an sualna avanga keini mihring re re sualna fan vek tawh pawh kha ngaihdam nan Kalvari kha a ni. Mahse, vawiinah mihring an lo piang zel a, thil sual kan ti zel a, thil sual kan ti thar zel a, thil sual kan ti thar hlam zel a, khami thil sual tih thar zel atan khan ngaidam min dil chaktu kha a awm a ni, a pawimawh a ni. Mahse, chu pawh chu Lal Isua'n Pa ding lamah thuin ngaihdamna min dil khan a thisen he ti lai a thisen tlawh chhanin ngaihdam hi min dil chak tho. Lal Isua'n Ka Pa, Pu Tluanga saw thil sual a ti leh ta, ngaidam ta che, ti ringawt sela chuan, A ngai pawimawh lo viau ang. Nimahse, Pu Tluanga saw, Ka thisena ka tlan tawh ni ngaidam rawh a tih zelnaah khan min ngaihdamna min dil sak thar zelnaah khan thil sual kan thil sual a ngaiah kan tu thar zel a, thil sual kan ti thar zel a, Lal Isua'n ngaihdamna thar kha a buatsaih zel a ngai. Chu chu Vanbiak Buk Lal Isua hnathawh chu a ni. Kalvari ka chu Kalvari ka sawi tawng khan thihna leh thihhnihna thleng pawh a chak a ni. Mahse mihring te insualah kan tu leh zel kan tu leh zel a, Rawmzia kah chuan Isua Krista khen ben dawn a ni tawh dawn lo a ni a ti a. Isua Krista kha kan kan sual apiang khan a thi nawn fo fo thei tawh si lo a, a thi nawn mawlh mawlh thei tawh si lo a. Kha ti lai a vawi khat thihna kha chatuan a daih tawh si chuan Lal Isua'n Pa hnena ngaihdam min dilna turah khan Lal Isua thisena kha base ah a hmang tho a ni. Chumi avang chuan ngaihdamna kan lo chang thin. Kan Pathian hming fakin awm rawh se. Chu chu tirhkoh pawla a pawimawh ber a ti ta. Chutah chuan chhandamna chu a la za famkim chuang lo. Tunah Pa ding lamah Isua Krista ngaihdamna min dil sak nan chu chu chhandamna a famkim chuang lo. Chhandamna famkim a rawn kal zel ta, chu chu Isua Krista a lo kal leh dawn. Isua Krista lo kal leh tur hi lawm tirhkoh Paula hian kan thusawi te a tih chu kan thusawi te a ti a tel ve a ni. Tirhkoh Isua Krista lo kal leh tur, rurua lo kal tur, Lalpa chu au thawm nen chung nung leh rawn nen a tih kha hei hi a ni. Aw, tirhkoh Paul te an lo puan, vawiinah kan puan ang vek kha anni pawn an lo puan kha a lo ni. Chutah chuan Isua Krista lo kal lehna turah hian hemi avang hian enge keini kan lo puan chhunzawm ve? Isua Krista lo kal lehna te, mi thianghlim lawr te kan hriat phah a, rukruanga lo kal tur te kan hmuh thiam phah a, mi fel thawh lehna leh mi sual thawh lehna a awm tur tih pawh hemi boruak atang hian kan hrethiam pha vek a. Chu chu tirhkoh pawl nen kan thu sawi te a tih chu a ni. Keini pawh chuan a chip chianin kan lo sawi chhawng a ni. Kan sawi chhawng zawng zawng Isua Krista a rawn rah chat chat, chhandamna hna famkimna tura a rawn kal vek hi a lo ni. Chhandamna hna Lal Isuana a rawn kalna tur kawng ni lo thu dang engmah khawvel mihringte kohhran dang hian pawn kan sawi lo. Isua Krista kan kalna chauh a ni. Chutah pawh chuan chhandamna famkim a la famkim chuang lo. Van kan luh phawt a ngai. Chhandamna famkim changtu chuan van kan thlen phawt a ngai. He van, vanah kan lut dawn a ni. Van kan luh hian enge hei kan hmuh theih? Aw, tlansa te, Jerusalem tharah kan luh tur te, vanram kan kai tak tak tur te, Pa hmel kan hmuh tur te, Pa Pathian hmel kan hmuh te te, Thlarau Thianghlim Pathian hmel kan hmuh te, van mi kan hmuh te, van ropui zia kan va hmuh tur te hi, kan tana buatsaih zah Jerusalem kan va hmuh tur te hi. Hei hi tirhkoh Paula ten an lo sawi thin. Chu chu vawiinah hian eng kohhran pawn kan sawi thin a ni. Kan sawi ve hi a lo ni. Heti chung pawh hian chhandamna a la famkim chuang lo. Chhandamna famkimna tak tak chu Jerusalem thar vana vanram Jerusalem he lei siam tha tur a dah huna kan awm hunah chauh chhandamna chu a famkim chauh dawn. Chu chu hei a hnung berah hian ka rawn dah ta a. Ka sawi tawng khan one two three 13 tih vel chu keima siam mai mai a nia. Chhandamna famkimna chu Jerusalem ah kan awm hunah chauh he Jerusalem thara kan awm hunah chuan chatuan he chatuan kan awm hunah chuan lei thar leh van thar te kan hmu tawng a, chatuan a hlim tawp hlau. Hlim tawp lohna ram tih te, inthen tawh lohna ram kan tih te, lungngaihna, lungngaih tuar awm tawh lohna te, inthen awm tawh lo kan tih zawng zawng te kha Tirhkoh Paula tena an lo sawi thin chu a ni. Chu chu vawiinah hian keini pawn kan lo sawi thin. Isua Kristan chu chu a rawn rap dawn. Isua Kristan chhandamna a thawh hi Jerusalem thar he lei siam that a ni a, Jerusalem he lei a dah kan chen hma lo chuan chhandamna hi a famkimin a la thleng lo. Isua Krista pawhin chhandamna nai a famkim a la thawk zo lo tihna a nih chu. Rinna erawh chuan kan chang thei a, a tak takin kan la chang bik lo, kan la chang lo. Kan thusawite zinga a pawimawh ber a tih chu a nihna takah chuan tunah hian a inzawt ta ila, chhandamna hna hian eng nge i duh ber ti ta ila, Vanramkai, Jerusalem thar a awm kan ti ang. Nimahse, Jerusalem-ah khan kan awm ringawt thei lo a, awm tur chuan eng nge pawimawh ber? Pa ding lama Isua Krista min sawipuina kha, e min sawipuina, Pathianin, e ngai, Lal Isua'n ka Pa ngaidam rawh, an sawi ka tlat tawh a ni tia kan nitin kan sual apiang Pathianin a sualna ti miah lo, la sual miah lo anga a pawm theihna tura Pa ina min dil chakna kha a pawimawh. Chumi khi chu a hlawhtlin chuan ngei ngeiin van Jerusalem chu kan lut dawn. Vanram te Jerusalem kan tih te chatuan nunna te hi kan duh theuh. Mahse kan chang ringawt thei lo. A chan theih dan ber, a pawimawh ber chu Pa ding lamah Lal Isua'n min dil sakna a ni. Hetah pawh hian, hetah pawh hian, Khawvel mi zawng zawng te Abrahama te pawh an tel vek a, Tirhkoh Paul te pawh an tel vek. Lal Isua ina a dilpuina, Pa nena a dilpuina vek. Mi fel tak tumah kan awm lo a, mi sual te vek awm mah ila, Lal Isua'n ka tlan tawh a ni a tih chuan sualna nei ngai miah loin Pathianin min pawm sak tawp mai a ni. Chu chu a pawimawh ber chumi vana indawrna chu a ni, a pawimawh ber a tih chu. Hebrai bungkua chang 27 ah chuan, Tin mihring tan vawikhat thih ruat a ni a, chumi hnuah chuan rorelna a awm ang, a ti. Mihring tan vawikhat thih ruat a ni a, chumi hnuah chuan rorelna a awm ang, a ti. Mi an thih hma lo chuan rorelna a awm thei lo. He rorelna hi chatuan va, chatuanin a nung dawn nge, chatuan vanramah a kal dawn nge, chatuan boruah a kal dawn tih relna a ni. Chu chu tunah hian rel mek a ni. Mahse, mihring tan vawikhat thih ruat a ni a, chumi hnuah rorel tih avangin i thih hma lo chuan ro a rel thei lo vanah khian. Hei hi Pathianin a dan nena a Pa Pathianin a dan nena a hman a ni. Pa Pathian dan nena a rorel hei Pathian chan a ni a, Lal Isua chan erawh chu Mathaia bung sawm chang 32 atanga thum thumah chuan, Chutichuan mite hmaa min tan apiang ka Pa vana mi hmaa ka tan ve anga, nimahsela tu pawh mi hmaa min phat apiang ka Pa vana mi hmaa ka phat ang tih hi. Heti laia Pathianin a chan rorelna a lo thlen apianga Lal Isuan he Bible chang hi thawk reng a ni. Hemi Bible chang awm reng Pathianin a eng lam a eng lam hi Pathianin a hman apianga Lal Isuan a var lam hi a thawh ve a ni. E Pu Tluanga saw danin ka chhut a, chuvang chuan boral tur a ni a tih laiin Lal Isuan e ni lo ka pa ka pa amah saw maw ka thu tantu a ni min tan a ni. Chuvang chuan ka pa ka tan ni, amai ka tlan tha ni ti ve rawh. Chuvang chuan he Bible changte pahnih hi room khata awm rorel court a kal tlang Lal Isua ina an Pa Pathian leh chuan an hman tlang a ni. Rorelna court kan tih hi tuna rorelna kal mek kan tih hi keini tana engmah hlauhthawn tur a awm lo. Pa Pathian leh Fapa Pathian indawrna a ni. Hmana Kalvaria Isua Krista min chhandamna kha chu Eden bawhchhiatna avang kha mi Eden bawhchhiatna mi zawng zawng kan sual tak avanga chatuana boral tur thiam min chantirna a ni a. Nimahse tuna van biak buk a Isua Krista awmna erawh chu a awm chhan erawh chu kan nitin dan kan bawhchhiatna te, kan nitin kan sual leh thinna te ngaihdam nan leh chatuan nunna kan neih tur chu vanram kai tak takna turin a dik takah chuan Kalvaria Isua Krista min chhandamna kha mi zawng zawng vanram kaina a ni miah lo. Isua Krista Kalvari Kraws-a a chhandamna kha mi zawng zawng vanram kaina tur chu ni ta sela, meidil ah tum an tla nang. Mahse meidil ah mi tam tak Pathian zawl nei chuan a tam zawk, mihring tam zawk hi meidil an tla dawn a ni. A nih chuan Kalvari a awm vang ringawt hian mi zawng zawng vanram kan kai vek dawn lo tihna a nih chu. Amah erawh chu a tam thei ang bera vanram kan kai theihna tur chuan Lal Isua'n Kalvari a thisen far kha duh tawk lo. Khami thisen far kal khang khan van a pa ding lamah a tak takin dilna a va theh ta. Chu chu ka nitin sual min thawisakna tur leh chatuan nuna kan channa turin a ni. Chuvang chuan chatuan nunna van kan kai tam tak tak theihna tur zawk chu pa ding lama. a Lal Isua thutna sawk saw a ni. Chuti tirhkoh Paula'n kan chanchin tha sawi zawng zawng engkim pat kan sermon zawng zawng thu kan sawi zawng zingah chuan van biakbuk a pawimawh ber a tih chu a ni. A tawp nan kan kan thu kan chang thlan hi John-a thawn khat bung hnih chang khat a chang hnih chuan ka unaute u thil in tihsual lo nan heng thu in hnenah ka ziak a nih hi. Tiin tu pawhin thil a tihsual chuan Pa hnenah min sawipuitu Isua Krista mi fel chu kan nei a ni. Ani chu kan sual thupa chawina a ni a, keimahni sual chauh ni loin khawvel zawng zawng sual thupa chawina pawh a ni. A ropui tuk he thu hi. A thu kan tih rik te Lalpan kan za tan bang min sawmsak rawh se. Amen.